When Jesus heard it, he said unto them, They that are whole have no need of the physician, but they that are sick. I came not to call the righteous, but sinners to repentance. May God bless you. Amen. Tin isuan chu alo hria an hnenah chuan mi chakte chuan doctor an ngai lova mi borsawm te zawkin an ngai ani mi fel takte lam tura local kani lova mi sual te zawk lam tura local kani atia ke ang mi sual te zawk lam turin isu a local lalpan malsawm che rawh se. Amen.